Dingpui hnamte ka channel ah ka lo lawm leh vek a che u. Hei tukin zingah chuanin ih mahni rilrua awm ang ang te thu rawn sawi lan ve te hian thawvenna ah a awm ve ka tia ka rawn in lan leh zuai dawn a. Hei ka kawr hi heti lai hi a lum tha lutuk he kawr lum hi. Ka ban hi tiang lai hi nai hi dam hlei thei lo a ka ruh seh ruh seh ruh seh pui an tih ang kha i nei em in tia uric acid lo sang khawp a chuvang chuan a lum ti tho chung si khan heti lai hi kan ha mai mai a ni hi maw ih hei tunlai chu inhriat angin Federick Lalrindika sawt sermon an ti dawn mi sermon pangai mi kha a tawi te in a sawt in an la a an theh darh nasa em em mai a a full deuh reuh khan ka thiannun min rawn pe a. Ka lo ngaithla ve tha ka ti viau mai a, chuan tha ti lo tu khan tam a, facebook ah khan tha ti lo deuh deuh comment kha awm teuh tah khanin ka rilru awm a kan sawi lang ve mai mai teh ang ka tia. Ih pulpit hi chu keini ang te pastor te full time a rawngbawl tan umm. Tih a ni a, pulpit kher hi Pathian rawngbawlna tur a ni lo a ni tih kha a rawn sawi a ni. Kei chuan tha ka tia, dik ka tia ka lo support viau mai a, chuanin ih englo kan han sawi lan duh mai mai chu hei fb ah pawh comment na ah pawh khanin kan han inchhang deuh bap bap a, ih inhuat vang ni lovin ih ka rilrua thu awm keimah a ka lan dan keimah a Pathian thu lo thleng ang hi Ka lo sawi ve chiam thin a, mi chuan nang mahnia Pathian thu awm han sawipui viau mai te chu an ti thei a, mahse midang pawhin a Pathian thu an sawi kha an mahni awm leh an mahni lang kha a ni tho tho a, chumi ni vang chuan mi rilru a lang daih te kha kan va sawi thei tak tak lo va, tu pawhin Pathian thu kan sawi hian keimahni a lo lang te, keimahni a thu lo thleng te hi kan sawi theuh thin a ni tih hi kan inhriatsak a tha a. Tin, kan sawi fo thin tawh ang khan kan Pathian thuin ah mihring zingah mifel pakhat te mah an awm lo, an awm hauh lo a tia. Chuanin mihring thatna lai ber pawh pawn chhe hnang khai ang a tih kha ka sawi keimah pawna ah hmasa ah pawh ka sawi ang khan chutiang kan nihna lai kara ah that famkimna kan inzawn sak khan chuan kan inhmu dawn chuang lo a, that lohna nei vek kan nia. Ka tia kei chu a thusawi kha ka lo thlawp a tha ka ti em em na chu Biakin pulpit chauh kha rawngbawlna tur a ni lo nih chu maw? Ih hei kan Pathian thu vekin a lo awm a, kan thih pawn Lalpa tan, kan dam pawn Lalpa tan tih a ni ta nih chu maw? Chuvang chuan engkim kan tih leh kan thaw hi Pathian ropuina tur a ni. A ei mi chuan a ei lo mi hmusit suh se, a ei lo mi pawhin a ei mi hmusit suh se tih a nih chu maw? Chuvang pawn engkim kan ei pawn kan in pawhin Pathian ropuina tur tih ni rawh se tih a nih avang khan ih famkim chu kan famkim lo ang, kan thin te pawh chhia mihring kan nih chhung hianin ah zaidam reng tur kan ni bik lo, zaidamna te kha chu mi in nun hneh tawh lutuk a an lo nei nih chuan a ropui thlawt a ni. Hmarawh chu. Thinrim thei lo pawh kan ni lo va, ah mihring kan nih chhung hian engkim hi kan chunga thil lo thleng thei kan tawrh thei a nia, khatah erawh chuan insum theihna hi thlarau rah a ni tih te pawh a rawn sawi a, thlarau rah neih theih te hi a lo pawimawh em em a inzir zel tur kan nia. Marawh chu full time a rawngbawl a intih kha hei comment na khan hei eng loh kha a tam ve a, kei chu full time a rawngbawl a tih kha ka thlawp a ni. Keimah pawh hi ka inti ngam ka ti nih chu. A chhan chu pulpit chauh hi rawngbawl na maw tih hi kan tam lutuk a, ah Zofate zingah hian comment han en ila han chhiar ila pulpit chauh hi Pathian rawngbawl na a ngai kha an lo tam zia kha. ka hmu a ni. Chuvang chuan pulpit chauh hi rawngbawlna a ni lo. Khawvelah hian engti turin nge kan lo pian maw? Pathian ropuina tur atana kan ei leh kan inte pawn kan thusawi te pawh ni rawh se tih a kan lo sawi a nih si chuan ih khawi hmun pawh hi Pathian tana kan rawngbâwl theihna awm chhun a ni. Kei nu kan nih chuan kan tih tur chu fate enkawl, inchhung enkawl, Kha kha a ni mai a ni. Chu khami kha tha taka rinawm taka kan ti nih chuan Pathian rawngbawl kan ni lo bik lo a ni. Pulpit-ah chauh rawng an va vaw an an va bawl eng nge pulpit-ah chauh thu an va sawi an va au dum dum kha Pathian rawngbawlah kan ngaih a, midang chu Pathian rawngbâwl lova kan inngaihna kha kei chu a pawi ka tia tha ka ti lo a nih chu maw. Chuan chutah chuan keimah pawh khan comment kha ka va sia ka va ti ve a ih. Englo, a kha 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 mi kha chu in inhnialna thil deuh reuh te ania sawi lo te ila tul ka ti lova leh si a. Marawh chu thenkhat rilru hi a inang lova, ka va dem chuang lo, an dem awm chuang lo a awm tho a mahse ih sual ta ngawih ngawih a inhriatna te khang te kha chu ih. Tha lutuka inngeih te chu a tha lo ve an ti thin a, tha lutuka inngeihna lam a ni lo nih chu maw? Kan that loh zia kan hria a, kan tlin loh zia kan hria a, ah fel lo tak chung leh tling lo tak chung pawha Pathian hma kan kan kun theihna chhan hi enga tinge kan tih chuan kan thil tih that vang a ni lo, thil tih vang a ni lo ve, khawngaihna vang a ni e, chuti lo chu min an chhuang dah ang e tia nih chu. Kan Pathian thu pawn maw engkim kha lo sawi a ni. Chuvang chuan kan thil tha tih avanga vanram kai tur kan ni lova, kan tih that vang a ni lo, khawngaihna chhandamna Lal Isua thisen hlu kan thawina a ni. Tui zawng zawngin ka sual a tleng thei lo tih hla te pawh a lo awm tawh kha maw? Chutiang deuh chuan ti mai ang eng nge Lal Isua thisen hlu Yahshua Messiah khawvelah kan tan a rawn piang a, Kraws ah A thisen, a nakah thisen leh tui a lo luang chhuak tih a nih kher kha. Chu chu ih khawvel sual zawng zawng chhandamna tur atan amah chu a ring apiang an boral lova chatuana nunna an neih theihna turin tih a nih ang khan maw. Hei Lal Isua chanchin ah ah pawh kei pawn ka rawn sawi nual thin ta, mi hriat sa tho hi chu kan sawi thin. Mahni a hriat chawp hi awm chuang lo, amaherawh chu mi hriat sa pawh ni se kan rilrem loh leh kan thinlungin a pawm loh hi chu tuman kan aupui kan aupui ngai lo. Marawh chu engkim thil awm tawh te hi lo la awm tur an ni a, thil awm tur te hi lo awm tawh sa a ni tiin Bible in a sawi a ni maw? Chuvang chuan kan Pathian Bible in a sawi ang te hi keimahni rilrem leh keimahni ngaihtuahna ang zel hian kan phuh chhuakin kan sawi chhuak thin a ni a. Chutah chuan keimah a lo lang leh lian em em ka rilru lo am lo lang a chu Federica sawi ang khan pulpit chauh hi kan rawngbawlna tur a ni lo. Ni ta se kei tehlul hi engtikah mah Pathian rawng ka bawl dawn lo tihna a nih chu. Mahse a ni lo, Pathian rawng kan bawl a, ih Israel te Pathian thu kan sawi a kan aupui a, khawiah pawh kan sawi thei kan nunah pawh kan chhungkua kan chetzia kan khawsak engkim mai hi Israel te Pathian ropuina tur atana tih a nih phawt chuan Lalpan mal a sawm thin a ni. Keimah hian tunlai phei chu sawi tur tam deuh mai umm sawi tawh nawn pawh eh sawi nawn leh rawh min hrilh leh rawh Krista ka tana tuarna chu ih Kalvari a ka tan tuarna chu tia hla siam tuna sawi ang mai khan sawi nawn sawi nawn hi ka chak thin a. Keimahni Israelna kan dawn hnuah hian thil reng reng hi eng nge a fiahna chuti khati min hnial min zawt an awm thin khatiang ka hre ve lo ka ti tawp zel. Israel na i dawn dawn a ka kan dawn pawn Israel kan ni tih kha ih engtin nge chu tih kha tih min zawt tu khan tam lutuk a nih chu maw chutah chuanin ka dawn chu ka dawn a nia ka sawi mai a mahse hei mi tam tak khan an lo dawng a ka ka lo ngaihven lo a a hnu rei vak lo ah khanin. Youtube atang te leh whatsapp atang te khawi atangin emawni kha kan hre ka hre leh teuh ta kei lo pawh dawng an lo tam lutuk a ni tih kha chutiang bawk chuan hei bru ho Israel na chungchang ka dawn te pawn ah kan thawhpui te zingah leh kan hmelhriat thian tha te zingah pawh khatiang a va sawi loh khan va finfiah la ti ti tawk min hmusit tawngkam te kha a tam a nih chu kei a finfiah leh fiah loh engmah ka hre hleinem ka thiam hleinem ka dawng a puang tur a tih ka nih loh vang khan ka puang lo a mahse A hnuah eng nge a mak a makin inthlan dawnah puang tur a tih ka nia ka puang a ni mai. Kha kha ni ve mai nih chu maw. Hei tian ih nizanah te pawh group ah an rawn post a ih mi pakhat ina Zoram thar chungchang a hmuh dan te kha a rawn englo nih chu ih enteh tho englo khuai a rawn thlawk a rawn kal ang tih ka hlau khuai hi ka hlau deuh reuh a thin a tia rawn thlawh vawm vak hian ka lo ngaithla a ngaihnawm reuh lutuk a mahse a sawi thui khawp pai a pi hniangin in ka hria darkar khat chuang daih kha a rawn sawi a a ngaihnawm a a tha ka tia ih hei khang te kha keini chauh khan kan lo hmu lo a mah pawh khan lo hmu ve lo hmuh kha tikhan hmuh kha kan awm chho zel a. Israel Ephraim hnam kan nihna te kei pawh Pathian hian min hriattir angin amah ah kha chuan Ephraim leh Manasseh ang khan a rawn tia a dik lo pawh ka ti chuang lo a dik a tha a a ngaihnawm a Zoram thar thleng tura khatiang zawhna te ang te kha an chhanna te ka lo en a ka rilru kha a lo phur ve lutuk a ui ha ih ka ka thusawi te hi ka channel te hi aw mi tam zawk hian lo en ve sela ka phun anna te leh thil ringawt thil eng emawni ringawt te hi an en thin a ni lo hian ka thusawi dang te hian ngaithla ve se ka van ti tak ka tia nih chu. Chu ka sawi tawh ang khan hmanah khanin ah engtin nge mawn le Lalpa Zion khawpuiah chuan khawngaih a mi tel tir chuan khawvelin min hmusit mah se i hming chauh ka chhuang ang ti a hla siamtu nasak ang khan Zoram thar kai tur khanin ka inbeisei ngai lo kei chu. A chhan chu mihring mihrinna lamah chu Federica ka ka support lutuk a full time a rawngbâwl chungchang te pawh ka rawn sawi a mahse chutiang a nih chung pawh chuan ka fel lohna kha ka hmu lian a nih chu. Kei ang misual mi fel lo mi thinchhia mi zaidam bawk si lo Ah kha kha ih engtin nge maw Zoram tharah chuan ka kal thei ang le tih hi ngaihdan ka nei thin ka tia ka sawi fo thin kha maw. Marawh chu Pu Saikhuman Lalpa a innghat tak tak tute chauhin ram thar an lut ang a tih kha a tak takin keimah fiahna hun a rawn thleng a. Lalpa a ka innghah tak tak ngam leh ngam loh fiahna turin independent in ka in candidate ngat mai a nih kha. Kha kha ih mihring atang chuan hei a mawl lutuk tih ka hlawh a mawl e a e tih ka hlawh a nih chu. Mi mi a fin loh thlak reng a ni, tling lo tur tih hriat sa kar khat chauh campaign na hun nei leh nghal. Chuta lai karah party beh chhan pawh nei lova Independent a Zoram thar puala kan han ding kha mihring atang chuan a ngam awm lo. Mahse Lalpan ka tan Lalpa innghat tak tak tute chauhin ram an lut ang tih kha fiahna hun tha tak mai min han pe kha ka lawm em em a. Vawiin han ah ih kan ram zawl neih ten an sawi angin hmun thuma thena hmun hnih hi Lalpan Zofate hi kan thih a phal a ni a tih ang khan ah kan sawi fo thin mai ram thar he ih Zoram thar kan tih India lak atanga ah ram independent hi chu lo thleng dawn ta se mi zawng zawng hi an kal dawn lo a ni tih hi Lalpa zawl neih tam tak ten an lo hmu an lo puang a, keimah pawn kha kha a taka ka rin em avang khanin tawngtaina ah te pawh Pathian hnenah eng pawh ni sela Lalpa i thu thu ka lo tih ve na laiah Lalpan fiahna hun tha te min pe a. Vawinia te hianin ti hian ih ka ka ngaihdan te keimah ina ka rilru ka pawm dan te ka channel ah khan ka rawn sawi ve pawp pawp thin a, min lo ngaihthlak sak thin tu te kha ih inchungah lawmawm ka tia. Tin, kei chu ka zep peih lova tawngtaina te pawh hian frank takin ka channel min lo ngaihthlak sak thin tu te hi Pathian Thlarau Thianghlim hruai a awmpui a inchan theihna tur hian ka lo dil sak ve thin che u a. Aaa chuvang chuan hei tukinah pawn FB ah kan han lut zuai zuai a, comment kan en a, kei lah hi ngawi thei lo ve chi tak mai ka nia thil va sawi ve mai mai te kha ka ching ve thin a. Chungah te pawh chuanin ah thenkhat te pawh inhnial kan ti dawn nge khatiang khan lo va tih ve kha ka ching a, ah thenkhat lah hian hei hmusit tak mai hian ah bru ho hnenah khan dawt va sawi leh la a nih chu i tawng thei si min han ti thin a, khangah te khan ka ngawi dul eng nge dawt ka sawi chu han sawi teh te han tih ka ching a nih chu dawt hi dawt sawi han intih te hian ka haw ta fak thin a nih chu eng nge maw dawt ka sawi an hriat le. Han ti hi ka nei thin e chu thenkhat chuan ngawi turin min ti ngawih ngawih thin a, ngawi rawh i thiamna ah pawh ni se ngawi rawh an tia mahse kei chu ka thiamna a nih phei chuan nge ka ngawih rik ngawt ang ah ngawi mai mai tur ka ni lo hi ka ti ta thin a kha kha ih thlarau rah i nei lo dawh theihna i nei lo min ti ve thin a ah a nih pawh a ni ve mai thei a a ni ka hrethiam lo a khang kha chu dawh thei lo min ti nih pawn a awmna lai a awm tho a dawh theihna hi ka thlachham ve a maw. Eng pawh ni sela ih kan Pathian thu kan hriat dan te kan hmuh dan te kan sawi ve pawp pawp hianin ah a lo nuam zawk mah a ngaihdan pawh sawi ngam lo khawp a ah awm reng ni ang te kha kei chu ka duh lem lo a hun tha ka neih chang te hun thawl ka neih chang te chuan Pathianina min lo ah hriat tir ve ang te khang te kha sawi chhuah loh kha ka ui thin a tin keimahni ngat phei hi chu ih Israelna kan hmuh hnuah Pathianin a mak a mak a kan chhungkuaah ih a ropui zia a lo lantir zia te mihring ina a tih rual loh hi Lalpan a ti thei a ni tih keimahni ah min han hmuh tir a a tak tak a kan tawn avang te hianin eng nge ih sawi nuam hi kan ti ve a nih chu engtinge mite chuanin ih an sawi zak mai thei a chuan chu bakah hei ka Video ka en apiang hian chu sermon ka sawi pawh chu Lalpan chutin khatin min ti rawh a ti a, ka ngam lova hi an ti tlangpui thin hi a mak hi ka ti ve a, kei chu Lalpan ti tura min tih hi ka la tih loh hi ka hre miah lo pakhat te pawh hi vawiin thleng mai hian ka hre ve lo a, marawh chu Pathian hianin ih ka tih duh avang hian thil zawng zawng chu min hrilh lo a ni tih chu chiang mai a. Kan famkim lo em a, kan hriat chhun te hi bei tham em em a, ah ti tura min tih a nih reng reng hi chuan ka thinlungah thu a rawn thleng a, ah Lalpan ti tura a sawi te puang tura min tih te hi chu sawi loh ka nei lo a, ka puang a ka ti nghal mai a, ka fate chunga lo thleng tur pawh ni se, ka pasal chunga lo thleng tur pawh ni se, ka sawiin ka ti nghal zel a, hemi a nih a na kawngah hianin. Ih mi ina an sawi a ah chutin khatin min ti rawh an ti a ka ngam lova han ti ang chi te hi ih ah ka ka hriat thiam loh lam zawng ka ti dawn nge keimah hian ka la tawng ve lo ah zahthlak tak chu ih ka ka lo ngaithla a pi hniangi thusawi pawh kha ih a pasal ruang chungah hallelujah amen tih kha a ngam lo a ni tih te kha a sawi a chuan chu lo pawh eng nge au na tur. Ka ngaithla ka theihnghilh leh tawh kha kha au tura tih te a ngam lohna kha khang tiang kha ah a sawi nual a ngam loh thil kha a sawi nual a nih chu ih keimah ka inngaihtuah thin a ngati nge le hetiang hi Kei hi ka nih ve miah loh le ka tia ni. A chhan chu MST bus ah kan chuang a, tuman engmah an sawi lo. Ih mahni chauhin kan thu a hnung lampangah ih Hallelujah Amen ring tawk a vawi thum tih kha a lo lang a nih chu a zahthlak duh lutuk mihring lamah chuan ih ka mizia nen pawh inmilh bik vak bawk si lo, lam rui chi pawh ka ni lo kei phei chu kha an ni te chu a bek zawngin ah an lam thleng zak zak thin tih kha vawikhat mah ka lam rui ngai lo. Ka lam ngai lo lam pawh ka lam ve anih pawn kut ben din tawp kha a ni mai ta. MST bus ah Hallelujah Amen ring tawkin phaileng leh tut inkarah ka au thuai thuai mai anih chu ka tih loh ka kei chu kha kha ti lo te ila chu ka awm ve mai thei an sawi ang khan a hnung zawnga bag a lam te kal te kha mahse ka thinlungah Lalpan ti tura min tih chuan ka ti tawp mai a ni. Tikhatiang kha. Keimah hi ka nih ve vang hianin ih dawihzep ka inti phal lo a ni chu maw mi huaisen ka inti ve ngat thin chu Pathian Pathian thuah hian mi huaisen ka inti ve a dik ni a ka hriat te hi ka tang na ve lutuk a ah lo dik loh palh te pawh chu awm thei pawh a nia marawh chu ka hriat chinah hian ka dik loh te pawh hi ka hre thin lo a dik leh tha famkim chu ka ni miah chuang lo na chungin kawng tam takah marawh chu inhnialna te tih ang nikhua ah te pawh hian ngawih hi ka harsat ve em em mai a. Ahh hemi ah pawhin tawngtaina ah chuan Pathian hnenah ka dil nasa ve thin nga tinge le ka ngawih theih loh le ngawih te pawh ka duh ve te pawh ka ti thin a marawh chu ka ngawi hlei thei thin lo a nih chu maw. Tukin zing chu kha te kha khan sawi duah mai mai duh a ni a kan rawngbawlna hi in ang lo a pulpit ah chauh hian rawngbawl hi ah hian in ngai lo ila kan awm hmunah khawi hmunah pawh ni ila Ah zirtirtu kan lo ni nih pawn tha takin zirlai naupang te kan zirtir a thahnem ngai taka kan zirtir khan Pathian rawngbawl tho kan ni tih kha kan inpawm thiam a tha ka ti. Chutiang a nih loh chuan thil sual tih awlsam dawn tlat. Ah chutiang chuan sorkar hnathawk dang te pawh an sorkar hnathawhna hmunah khan Pathian rawngbawl a inngai sela pulpit chauh a ni lo. Mahni chu ka nu mit an zai a kha inhriang a kar hmasa atang tawh khanin Ka nu mit zai tur zai leh hlei thei lo eng nge BP sang tih khan damdawi inah khan a va awm a va awm a, a rawn chhuak leh a, a lut leh a, a tawp a tawpah an zai thei ta. An han zai pawh kha a an zai fuh hlei lo nge mawni tih nawn a ngai leh an han khawih nawn leh ta tukah na tih lutuk avang khan a na em mai a, chuvang chuan an han khawih nawn leh a. Kan chhuah dawn khan chhuah dawn hnaihah khan ka va kal a umm. Nurse kha tawngtai a ni awi ka lawm lutuk a thinlung hi lawm ti hian ka lo ti tawp a tawngtai chhung khan a chhan chu ih Pathian hnenah khanin ah mi tha taka an zai zawh theihna tan te malsawm na kha a dil sak a an haw leh thleng bawk a an tu leh fa tena an mit thlawr te pawh tha taka an thlawr theihna tur atan te leh khami ih damdawiin an awm chhung zawng a ih anmahni nurse ho te pawh kha leh doctor ho te pawh kha Ih eng nge damlo te tana tha taka an tih theihna tur atana khanin a dil a nih chu Pathian hnenah khan maw. Kha kha Pathian rawngbawl dik tak a nih chu ih a eizawnna a nih pah rual khan pulpit chauh kha rawngbawlna a ni lo. Chutiang bawk chuan hnathawk mi hna kan thawk a nih pawn hei kan hah lutuk chuan kan chawl tur alawm amaherawh chu ih englo Ih hlawhfa an nih pawn hlawhfa taka ih Pathian ṭih tak chunga rawnga bawl chuan a hna thawk a nih chuan Pathian rawng bawl kei chu ka ti a nih chu. Chu chu kan awm hmunah engkim kan tih leh kan thawh hi Pathian ropuina a ngai kan nih lova eh Pathian rawng bawlah kan inngaih loh chuan Kan sual mai dawn a ni. Chuvang chuanin ih a tawp ber ka thu chah duh chu chu ka channel lo ngaithlatute chuan khawngaih takin thinlung thar rilru thar hi pu ila biakin kan tih hei mihring in an sak kut a sak biakin pulpit ah kher hian Pathian rawngbawlna a ni lova ni tih kan hriat a ngai a ni. Chuanin hei a tawp lamah chuan sawi leh zuai ka duh a tumah tih chhan nei chuang loin ih Mi hi kan infak thei lo a nih chuan mi chanchin chhia hi kan sawi a nih pawn mi chanchin chhia tih ah khan eng emawni Pathian ropuina tur leh thil danga kan va sawi peng zeuh a ni a, an that lohna an nunhlui eng emaw sawi palh zeuh chu thuhran ni se. Ah mi entirna 90 kan sawi ang kaih kaihin mi ka lo kawm ngaih em em tam tak an lo awm ta, khang ka kawm ngaih em em te kha an chanchin chhia ka hre kher lo thei kei hian ka kawm ngaih a ka ring ngam a ka hmangaih a Ka thiante an ni a, mahse heti lamah anmahni lo hre chiangtute khanin an chhiatna, an hming chhiatna leh an mawi lohna kha min rawn hrilh min rawn hrilh ta se, keimah khanin ka rin em em te ka rin loh phah ve thei a nih chu maw. Khang tiah ang thil kha ih khang ah khan alawm kan lei veng tha turin kan Pathian thuin min hrilh chu maw. Chuvang chuan sual lakah i lei veng tha la tih a nih kha. Chuvang chuan mi thlukna tur kan siam te, mi ina mi an rin lohna tur, an rinna dal thei tur khawpa tawngkam kan chhah chhuah fo te pawh hi a mawi lo a ni. Lalpa Pathianin a ngaihdam tawh chu keinina a lo sawi tih ang te pawh kha that lohna lai a awm a nih chu. Amah erawh chu chumi ni lo a, mihring leh mihring pakhat ah ih intih intihna avanga thinrimina midang ah kan inhauhpui reng a te an an tha bik chuang lo chunga min tih min tih chuan an that lohna sawi lan kha chu ah mahnina kan va sawi lan sak inhauh sak ang te kha chu thil hran leh daih ni ta a nih chu maw. A nih loh chuan kan hriat ngai lem loh te ih chanchin midangina Ahh eng nge tih ka sawi min an va hriat lem loh ang te lo va sawi chhuah sak chhen ang te pawh kha ah thil mawi a ni lo a ni tih te ang te pawh hi kan ringtu nunah hian kan hriat a tha ka ti ni ve bawk in a. Chuvang chuanin ah rawng kan rawngbawlna hmun hi kan hriat chian engtin nge kan tih ang ih hemi Pathian thu missionary chauh te pawh hi Pathian rawngbawlna ah kan lo ngai a nih chuan kan ngai sual thei ka ti ve. A chhan chu missionary chauh te pulpit a ding thin chauh te a kan ngaih avang hian vawinia chuan kan ram hi a chhe tawh lutuk a hei ih eng nge kan tih ang Mizoram bikah a mi thenkhat fel tak tak awm mahsela hei sual a inngai tlat tawh Pathian rawngbâwl chu sawi loh. Pathian lam reng reng ngaihsak lo, sual ah fel tumna pawh nei lo, fel chakna pawh nei tawh lo, thluak rilru pangngai pawh pu tawh lo hi an tam lutuk a nih chu maw. Ah chung ho te chu hei engtin nge kan tih ang drugs addict kan tih ang te pawh hi an ni ang chu ve bawk in a sawi thiam lo maw khang tiang te kha thluak pangngai pawh hi an pu mumal tawh lo a nih chu a pawi em em a. Chuvang chuanin kan nu leh kan pa te kan pi leh pu te atangin kan lo inzirtir dik tawh lo a ah pulpit a Pulpit a thusawi thin chauh te, Speaker te, Missionary te, Pastor te, Kohhran upa te chauh hi Pathian rawngbâwl tura kan lo inzirtir te pawh hi a fuh lo. Ih kan awm hmun theuhah hian Pathian rawng kan bâwl thei a ni tih hi kan inzirtir a, kan inhrilh hriat a, kan tu leh fate ah pawh kan sawi tam a, ah khatianga kan tih kha a ngai a ni. Chuvah chumi a pakhatah chuan han sawi leh ila, Josefa pawh kha pulpit ah vawikhat mah a lawn a rinawm lo a ni. Ah chuan missionary pawh a ni hek lo. Amarawh chu Pathian rawng a bawl a ni tih kha a chiang em em a, a awmna hmun apiangah Pathianin mal a sawm a, a kut kawih te mal a sawm a, ih mualphona tih duh dahna, dawt a puhna, sual tinreng a hekna karah pawh khanin ih Pathian rawng a bawl tlat avangin a rawng a bawl thin Pathian khan ah Mal a rawn sawm tak zet a ni tih kha khami khan tawp han khar ila, kan awm hmun theuh a, Pathian ropuina tur atan engkim kan tih apiang kan ei pawn, kan in pawn, kan dam pawn, kan thih pawn Israel te Pathian ropuina tur a nih theuh theihna turin Lalpan malsawm vek che u rawh se.